gods te zinga tharum nga bernia soi tian kui chuan thato pa tangin emperor ji sau chu anek ngeng nga sangram emperor eroin angun namin alodang theithung tu mishing ma in tian kui anek andam chopui ngai lo awangin chutia alodang mai theichu mi zong zong makti atlinga tian kuyan achakna tipungna sa em thei stardi divine power aman point emperor ji sau chu engtin ma aum pha lova atang theize lani ji sau chu divine armor chi khatin atran puin avengani ti an reta a in thuamna atanga divine flames lo zam chuak an mu chuan gods pani te chuan bis lo om tak immortal phoenix an beilai an re chuak ani thi theilo ani awangin immortal phoenix chu an hne to lo kha ani magic pot kaltlanga in beina lo thir tu prince ugeng chu apa chet dan chuan atipur tan hle a anu empress dazi chuan sang dynasty lalma saber chengtanga chanchin a hilve mek bok kumzaruk lai liamta khan emperor chengtang chu sia kingdom run turin athok chuaka akal konga chuan hliam na tak tuar immortal phoenix amuta ani khongai hle in immortal phoenix tharau chu a in thuamna in son tirin taksa pakhat in tomin annungta a immortal phoenix thil ti theina nena tangkopta chu achak ema lalram dangte ne zelin sang dynasty lalram zau tak adin theita ani ate emperor chengtang thi hnu chuan a in thuamna chu pale chunga mun thuru ka da ania emperor thla te chawin an hrenge nge ma se gods te ti thin rim an hlo awangin emperor chengtanga thla lal te chuan chu armor chuan anin thuam ngam lova emperor ji sau hun alo her chuak veta a ani ero chuan kumsom mi lekha ani lai tangin apu emperor chengtanga armor chu belchiang to in chu armor om reng immortal phoenix nen chuan in zomna an siamta a ti chuan chu armor chuan in thuamin immortal phoenix nen chuan nun pakhat anin trom veta ani ji sau chuan immortal phoenix power chu ati chuakta a armor hnung lama tang chuan phoenix thla alo to chuaka avoi khatna tan gods te zinga chak bernia soi tian kuipo boruaka atollet ve von mai immortal phoenix hi bis piang masate power nei primeval divine power nei ania emperor ji sau chuan gods te chu a chaukhur khura emperor ji fa sipai te chu ama chawin a divine power mangin a phindar chum mai minamai anilo ti hetu gods te chuan thok le khata an beiron ta thuta mi pakhat chau gods ten an beiron lai nge mai chu tu man an thei hil phal om love sipai pakhat chu atapa achan an zo chuan gods ten chan te thamte awangin a u nau nu an tha sak thu soin gods te meu mihring pakhat ve main a chhai boyang ti chu mangrama po aringai lova ma se a mumek chu animiau si a alung chi ani thok le khata dragon in rosary ring tak alori thuta arin ema wangin mihring te chuan an tuar theilo lam ani empress dazi chuan chu thom chu supreme lord aming tiana local tour ani thu ugeng arila asoi ange in chu indo na tual zola chuan heavenly emperor chu alo tumta ani a monochrome divine power awangin chulai hun vel zong zong chu arong a in thlak ngal vek mai tin tho ka harsa em le ngal sipai te po tho theilovin an tlunghal zota supreme lord chuan emperor ji sau chu engwanga gods te laka helnge ani ti vo o takin azota emperor ji sau chuan zam ei lovin gods te dan le thupek zom an hne to thu asoi mi mai supreme lord chuan mi hring te chu adin an ni thu soima se emperor ji sau chuan mena athak lem lo hle supreme lord chu bei thut atuma ma se ama zok chu engma lo ang main aleng dota kumzaruk liamta a immortal phoenix soisa a liam tortir tu kha ama ani thu heavenly emperor chuan asoi chuakta a omzia chu tuna emperor ji sawa chakna hnar ber immortal phoenix power te hi heavenly emperor tan boina tham ani lo ti na ni heavenly emperor chuan
azol nei pakhat hrilok Sang Dynasty Emperorin gods te rorel na atito pang ti asoi thentir lo tura local ani thu soizuin ataksa abet rule mangin Emperor Jisau chu sekangin rule pakhat zokin alungzon taka chuan achun kodoka Empress Dazi le afapau ugeng mai baka sipaite chuan torpui tak chungin an enve renga zauze sipaite chuan an emperor torna chu mu sheom an ti hle sipai pakhat phei chuan thinrim takin heavenly emperor chu va bei ve atuma ma se a divine power manga shield asiam chu apaltlang theilo mai baka shield chakna awang chuan athi pha ta zoka apa thimai tur chu ugeng chuan mit tuitla chungin athira thok le khata sipaite chu har chuak tharin an zawai chuan an lal chan tumin tha an thole donta Emperor Jisau unau pa ziu po lo telve in ani chuan sipaite chu an thi na tur an pan mai ani ti in be chun zom to lo turin a hril hloma ti chuan heavenly emperor ti ana chu ama chawin a ma chon ta thung ani chak taka wingfia in invisible shield chu aton tlanga angun nam lian tak mangin heavenly emperor chu abeya ma se ama veng tlattu a divine shield chu paltlang zo lovin a king phangang lo ani heavenly emperor sopna nazet awangin Jisa wale anaw ziu te chu leichara anthal dera mishing le gods chakna in thlawlutuk mutu sipaite po hlawna in alwa tan hlom thokan tumek emperor Jisau chuan omak takawanga an thla tu te hmun thuruk a hmu chualai a hrechuaka chu hmuna alu chuan immortal phoenix tharau chenchil divine armor awa hmuta kha ania rol thar mai Jisau chuan he khovela hian midang tilati ngai lo ti tura chan neya piang ani rinna anelian hle thina na thok tu ten enge an ma chon ti hrechiang tura an zinga na atholai khan upa te mai nilo naupang thlenga chunle zan thlir lova nitam tak chole tuilova na thoka she om an tur zia amua pitar pakhat kumtam tak thok to athi ni thlenga ni engpo mulova boralta amute hlei khan atina zual ani chung thil mutu Jisau chuan tu emoin engemo tak anti ani lo chuan mi puite chu ni tin kumtinin chutiang chuan an thi zel don ani ti a hrechianga engti kongjong puwa gods te do turin thuthlukna asiamta ani anaw ji upon athil ti tuma chuan athlop hle bok emperor Jisau mithla dang lo langin anupuinen an fapa ugeng an shin tirte ania ugeng a shin lain dazi chuan hrilok na dongin khovel danglam tak gods te ne an ni hunle sal na thokte an zalen na ni amu ma se chu thilhen chuak tu tur chu ama Jisau ni lovin an fapa nausen mai lani ugeng zok chu ani trap chuakin indona chu alo ir chuak thuayang ti apasal Jisau hrilin indona tan tu tur ani thu apasal chu a hrilbok salte zalen nani ero amu vedon lo ati Jisau chuan zam hau lovin ama baka thina a om don ani poin ama chon mayang ti in a hrila indona tual zola chuan heavenly emperor beina awanga na taka in hliam to sangram lalpa alo langa a theina som khom lein chakna namen lo a chualea heavenly emperor ti ana divine shield chu adi chetheita ani an pahni chuan anin malbei tangala heavenly emperor chu khoifuin mihring zinga heavenly emperor thi ti chuak tu masaber ani hial ome ma se god chu god ani heavenly emperor chuan Jisau taksa atangin immortal phoenix thla apo thon sak ve a afapa ugeng anupui dazi le asipaite chuan trap chungin an thlir renga heavenly emperor chuan athunun ataksa om rule mangin Jisau chu azial hlumta ani sanglal Jisau chu tuana nasatak nen aboralta a sipai ladam chun te chuan zam mai lovin an lal ram chan turin lal zifa sipai te chu an beileta
an tana hnok sak ber ni an hriat Jisau ber an thata khawangin Heavenly Emperor le Gods dangte chuan mihring te chu an kalsan tabok Zifa sipai te chuan an tam hne mawangin sang sipai te chuan rei tak an dang theilova sipai te main nuna chan lovin nunau zong po zuwa ni lovin zauze khuale achunga cheng te chu suasam an ne Ugeng chuan anu chu enin engtin nge an tlan chuata kang ti in thi hlau emin azota anu ero in kulchu Zifa sipai ten an hual vek towa an tan tlan chu ngaina aom to lo ti asoi nungdama an man ani vai zongin namen lova torna bak an ma chondon lo ti a shebok afapa chu pomin chemte alek chuaka alungzona tak chuan chunin atilumta ani afapa chu an dinna munsang takatang chuan nam thlain ama po chu thi na ma chon turin azuang thaveta a van lo langin vana zol nei nu chuan tiana chu mangang to hau lo tura hrilin Jisawa ber athi to awangin chatuanin ro arel thei to ang ti in atong thlamuana leilama thung chuan Ugeng chu mei alzinga ta lo chuakin aladam ti kan mu ama po chuan mak ati hle a hriat nun ber kha chuan anu in avitluma thi chiang hle turani Ugeng chu hlau tak chunga kholaya tlanin ama chuan Zifa sipai pakhatin meichia asoi samek amua chunu chantuma aban chuan a khoi theilo mai nilovin anni chuan an mu theilo ti a hreta ani anu tharau chu ama a lo langin Ugeng hnena chuan a thi to thu a hrila ti hlum mai lo chu du thlan tur a nei lo thu a fapa chu hril bokin nung le turin hun tha a nei jok don ani ate Ugeng chu khovel nen in zomna an la nei ti hrilin star picking tower atanga an tlak ma khan Ugeng tharau chu a power divine essence mangin aveng tha chu wangin apiang non le theidon ani ma se chu tia ati awang ro chuan ama empress dazi jok chu apiang non le theito don lo thunga a tharau chu ti chiat ani don ta ani Ugeng chu a thi ruala thi ve tho pian non le na tur mi thi ruang thlang wat turin a hrila a hun nei chu zovin afapa Ugeng chu amang tha angai ta ani Ugeng po khomuang lovin pian non le na tur taksa zongin atlan hala anu soi anga ni chua ma a taksa thara apiang non man lawani vai chuan kumkhua in atharau chu apiang non theito don lo ani ruang pakhat a hmuwa ma se putar ruang alo ni putar anga nun non le ai chuan chatuana tana boral hlen po thlang jok ni om tak hian ruang dang azong ta joka ma se khuwa chu awar tran to a du thu sam hun anei to lo ruang pakhat mulein eng ang mi nge ani ti po en man to lovin tui chun chua chu ruang lo let renga chuan azuang luta a tharau chu a him ta sha mani a har chua chuan a pian non taksa chu mitle lam thalawani ti a hrengal maya abul maya tuya a melen chian chuan a omna taksa chu tu dang nilovin ati du da thin chia hlo taksa ani ti a hrele zela he chia hlo hi sheom takin asoi sa mai anilova amit pakhat a kher chua sak hialani ma se tu nairo chu taksa ngeya chuan chengin eng ang sheom na nge ator atem ve ta zoka thok le khata meiche pakhat hian abana tanga lo manin mun hima abiruk puya mun tin maya Emperor Zifa sipaite an lo mawangin an film khurangai le Ugeng a pian non na taksa nei tu ming hi agu ania mizo tong chuan ui ti na ani lo pot tu meiche hi baikai ni in ani hi agu nu pui hual ani bok farra ania agu pa hian achom seiliana agu nen in nei turin ati tabok ani Ugeng chuan thilom dan hre thiam rei ruain agu ang chuan a om taringota ma se chu in dona chuan to sual tok ve in a hriat na a hlau vek thu a soi thung baikai chu midang ngai sakle duat tak ani boka wangin Ugeng po chuan angai na ngal ngot boka eng po thlengse an pahni in thla tham lovin anin en kol ze lang ti in thu atiam pui ngot bok renga ma se tu na chuan zauze atanga tlan chua phot an ngai ani Emperor Zifa le asipai te chuan Empress Dazi le afapa
ugeng te ruang kang chetak an hmua lal chung kwa an tha manga wangin chu indo na chu a hlotling hle ni in zifa chuan angai zuan chai chuan lo nem hetin goch te thu oya sanglal ram a hne ta ka wangin ni na ro pui van fapa tia hriatlar ani to anga aro puina le hausak na po apung thur to ang ati emperor ji sawero misual goch te dodal tu tia hriat reng ani to ang ati bok zauze ta na nun hlan ji sawle asipai te ruang chu thing ko kala phuar betin an phunlar pu ta zuan chai vek chuan chung mi te tharau chu thlamuang tak po in an chol theilo wanga emperor ji sawa ming chu eruk na le hel na soinan an hmang to ang ati ugeng le bai kai te po khopui tan chu san tum chuan an rel ruze la ma se ji fa sipai pakhat chuan mufu hlawin ni khorhilovin ugeng chu akhong tuta ani a har le chuan munmak tak pakhata lo omin apa alo omve bok apa hnai atum chuan chu mangram atang chuan harin she omna khovela a har chuak ta ani bom chunga omin abula chuan bai kai po alo omve bok zifa sipai te chuan manin boma antan tir der to alo nia chu boma omve soidana tang chuan marlama lungal thei khura an phurdon mek ti an theta a midang lo omve tho chuan lungal thei khura tho hreomzia anu in a soite chu soi chongin apa nge po apian tirte a khura thok tura hruai ania alo let le to lo ate lungal thei khura thok tura kal te chu an let le to ngai lo ti anu in a soi atibok midang te chu pon lam thil le an chung sanga van chu theito pathlir tura shilin an kalna mun an thlen hun chuan an hmule to ngai don lo ti a cha hloma an tumram chu an thlengta a ugeng le midang te chu lungal thei khur lu na ma chuan din tlartir an nia an ma sang taka chuan chulai mun viltu lord lijinga tia hriat chu loin lanin in hmel hriat tirna ania lungal thei khur chanchin thuthang an hriat fo chu dot vek ani thu hrilhlomin na thok tu te chuan ninuam tak an hmang thin ti asoi pa ang taka an en phei chuan thatakin a en kol vek don ani ti asoi bok ma se lord lijinga vek chuan khun khan takin lungal thei khura an lu ma an hriat tur chu chulai mun chu goch te opna hnuai ania goch te chu soisel bo le thu ber ania chutiang na tho na mun nuam mihring te an pe ka wangin an zangai hle ani atibok chung thu uchuak taka goch te fakna thu ngai thave mek tu ugenga chungrila thinrim na ero aso hian aso tlok ani ber master leasing a point asoi turang te soizovin lungal thei khur chunga veng tu te chuan an hruailut ta a chunzom zel tur Singapore, Hong Kong, Macau housemate na ithok ve dua agency rin tlak pantur ishelawem agency hlunle rin tlak JNJ employment agency hi engtiklai ko inbiak thei reng kan ni e government approved agency kan ni a India passport ngai mangin work permit le insurance fel thlapin kan kaltir chin poisa ne isa ngai lovin loan mangin engkim kan buai puya agreement fel fai tak nein kan kaltir chin kan hnuaya kalte hi anma ni mil tak tur tho na zon sak ania an na tho tur mun le an tho tur an thesa vek chin bok na tho na mun zirin thakata cheng sing thoma chang cheng singa an lo thei in English thamsa ni kher angai lo agency hostel nuam tak kan neya heta hiat uluk taka English certificate training thatak kan pichen foreign an thlen nu thangin kan hnuaya kalte kan tha thamlova min pan to ten min laupan non le chini kan lom na tak ani nangpoi thok du ni chwa min laupan vela mun him taka mai tho twai the nan the to kan lo chwa puyang che shi chang du te kan kan office JNJ employment agency 4th floor Dr. B Thang Dai building near ICICI bank upper khatla aizola emo phone number 8974134196 call emo WhatsApp mga zofia the reng kan ni e